Pathian tu thiang lim lo ngai thang u RORELTUTE Bung khat Juda le Simeon hovin Adoni Bezeka anman tin Joshua thi nu chuan heti hi ani a Israel thla te chuan Kanaan ho te chu dowa kantana be turin tunge hankal masa photang le ti in lalpa chu an rona tin lalpa chuan Juda hankal ro se ngai te u akuta ram chu kapeto e ati a tin Judan a u naw Simeon hne na Kanaan ho te be turin karam chan pawla hian lo chhowe ro kepo iram chan pawla ka local ve don nia ati a chuti chuan Simeon chu a hnen na akal ve ta a tin Juda chu a hankala ti chuan Kanaan ho te le Peris ho te chu lelpan an kuta apita a tin bezek khwa a mi sing khat an thata tin bezek khwa a chuan Adoni Bezeka an han mu a tin an beya Kanaan ho te le Peris ho te chu an that chiama Adoni Bezeka ero chu atana ti chuan an uma an mana akut zung pui te le ake zung pui te an tan saka tin Adoni Bezeka chuan lal som sari kut zung pui le ke zung pui tan chum te tan chum te chuan ka do kan hnuaya bu mal an char china kati ang che in Pathianin mi thung rul ve ta ani hi le ati a tin Jerusalem khwa a an hruaya chuta chuan athita a Juda hovin Jerusalem le Hebron an la tin Juda thla te chuan Jerusalem khwa an handowa an la a khandai nan beya khopui chu an hala tin chumi hnuwa chuan Juda thla te chu Kanaan ho tang rama omte chimlama omte phai omte chu do turin an zukala tin Juda chuan Kanaan ho Hebron khwa omte chu avabeya ama chuan Hebron khoming chu Kiryat Arba ani ti chuan Sesaya te Ahimana te Talmaya te an thata Othnielan Debir khwa ala tin chuta changin Debir khwa a omte chu abeya ama chuan Debir khoming chu Kiryat Sefer ani tin Kaleban tupo Kiryat Sefer khwa chu beya la piang chu kafanu aksai nupuya kaneti rang ati a tin Kalebanaw Kenazat fapa Othnielan ala a ti chuan a fanu aksai chu nupuya ane tirta a tin apasal hnen avathlen chuan aparam dil turin alo fuya tin sabeng tunga ta achuka Kaleba chuan atena enge idu le alo ti a ani chuan enge modil chekadu ani chimlam ram ro taka mila umtir tasi a tuikhur min pitel mi pitel bok turin ka nge na che ati a ti chuan tuikhur chak ta le thlang ta chu apeta a Juda le Benjamin ho an chak zel tin Mosia puzun ken ho thla te chu arat chimlama Juda thalera chuan Juda thla te nen tum khopuya ta chu an han chowa an jinga chuan an han cheng ve ta a tin Juda chu a u naw Simeon nen an thoka Zefat khwa a Kanaan ho chu an thata an tichimit veka chu khopui ming chu horma an ti tin Juda chuan Gaza khwa aram chin nen Akselon khwa aram chin nen Ekron khwa aram chin nen ala boka tin lalpa chu Juda hne a oma ti chuan tlang rama cheng te chu anot bo veka ruama cheng ho te ero chu thir tolai lirte an ne awangin an not chuak theilawani tin Mosian alo soi to angin Hebron khwa chu Kaleba an pe a chutami anaka fapa te chu chutami anaka fapa te pathum chu an not chuaka tin Benjamin tha te chuan Jebus ho Jerusalem khwa te chu an not chuak lo Jebus ho te chu Benjamin tha te nen tun thleng hian Jerusalem a an la cheng zatar ring ani Ephraim le Manasseh hovin Bethel an la tin Josepha chung te po chu Bethel ko be turin an thok ve boka tin an hne na lalpa uma tin Josepha chung te chuan Bethel khwa a chuan en thatu te an tira ama chuan an khoming chu Luz ani
tin en thatu te chuan mi pakhat ko chunga ta lo chuak hi an hmu a nena khongai takin khopui chung lu na min en tir te khai ti chuan thatakin ka ti don chenia ati a an ti a tin khopui chung lu na chu a en tira ti chuan khandain chu khwa chu an beya chu mi le a chung te zong zong ero chu an zo a tin chu mi chu hit ho rama aluta khwa asiama chu mi khominga chuan lose awa tun thlengin chu mi ming chu alapu ani Israel hovinan no chwa lo te tin manase chuan bet sean khwa le akoper omte tanaka khwa le akopera omte dor khwa le akopera omte ibliam khwa le akopera omte megido khwa le akopera omte chu an chuak lo chu rama chuan kana an ho te ro chu an om taringa tin heti hi ani a Israel tha te chu an lo chak tial china chuan kana an ho te chu na thoka roi ata na nom tira an nu chuak fai vek talo tin Ephraim chuan gezer khwa kana an ho te chu an nu chuak lo kana an ho chu gezer khwa a chuan an zinga an cheng ve ta zo kani Zebuluna chuan Kidron khwa a tele Nahalal khwa a te chu an nu chuak ve lo kana an ho chu an zinga an cheng ve lova na thoka roi ata nan ta zo kani Aser chuan Ako khwa te Zidon khwa te Alat khwa te le Akzib khwa te le Helba khwa te Afik khwa te Rehob khwa te chu an nu chuak lo Aser tha te chu mi rama kana an ho te zinga chuan an cheng ve ta zo kani anni chuan an nu chuak lo ani Naftalia chuan bet semes khwa te bet anat khwa te chu an nu chuak lo chu mi rama kana an ho te zinga chuan a cheng ve ta zo kani ama ero chu bet semes khwa te le bet anant khwa te chu an nu chuaka royata nan ta ani tin bet anat khwa te chu an na thoka royata nan ta ani tin amor ho chuan dana tha te chu tlang rama an nu chowa ruama an chuk an phal si lova amor ho ero chu heres tlanga te aizalon khwa te saal bim khwa te an taringa nima sila Josepha chung te kut chu achaka an na thoka roi etan an lo ta ani tin amor ho ramachin chu akrabim chhouna le sela achangin a chho ta zelani RORELTUTE Bung ni na bokim khwa alalpa angel akal tin lalpa vantir ko gilgal khwa achangin bokim khwa a han chowa tin ani chuan ai gupta ramata kha ka chwa tir chewa in thla tu te hna chechama kalo tiam tak rama khan ka shwai lut chewa in hne na thu kalo tu ka in hne na thu ka thlun kha ka bo che top lowang ti chuan heng rama ho te nen hian thu thung su ula an mai cham te ti chim sakang cheu ka ti a nima sila ka tu pekin pom lova engwangin nge hetianga in ti chu wangin an ni chu ka hno chwa sak to lowang cheu in na ka te hling ang an ni zo kanga tin an pathian te chu in tan thangan ni ang katibok ani kha ati a tin heti hi ni a lalpa vantir kovin Israel tha te zong zong nena chung thu chu a han soi chuan mi pui ho chu rol chwa mi bin an chap ta hloma tin chu mi mun minga chuan bokim an wa a tin chu ta chuan lalpa nena an in thoi ta a Joshua thi thu Joshua mi puite a chin dar tir nu chuan Israel thla te chu mitin ma ni chan pawal thewa ram chu an lo mitin ma
mitin mani chanpual cheu ram chu lua turin an kal ta a Joshua dam chung le upaho Joshua khumadam te Joshua khu madam te lalpan Israel te ta na thil ro pui takati zong zong muchin tu te dam chung chuan mi pui ten lalpa rongan bol china ti chuan nuna fapa Joshua lalpa chia hlo chu kum za le kum som mi in athi a tin gas tlang mar lampang Ephraim tlang lama ama chanpual ramri chung timnat heres khwa a chuan an phum ta a tin chung chuan zong zong te po chu an tha tu ten nen lama an kal khom ta a an kal khom zo ta a tin chu mi hnuwa chuan lalpa le Israel te ta na athil ti te po shelo chuan dang an lo om ta a Israel ten lalpa biak an bang tin Israel a thla te chuan lalpa mit mu in thil swalan lo ti ta a Baal ho te rongan bol ta a lalpa an thla tu te pathian ai gupta ramata shwai chuak tu kha an hoisana pathian dang an kyang vela om ho pathian te zingami chu an zuya chibayan buk ta a ti chuan lalpa chu an ti thin ur ta a tin lalpa chu an hoisana Baal le Astoreti rongan bol ta a chuti chuan lalpa thin chu Israel te chunga chuan a ur ta a nima sela rok chin tu te kuta chuan a petahluma an melma an kyang vela om te nen a chuan a shala ti chuan an melma te chu an lo chel talova khoya po kal sela lalpa kut chu an chunga a chelam in a tla zela lalpan a lo soi to ang le lalpan an nena chichama a lo soi to ang khan ti chuan mangan na me nin an mang ang talova tin lalpan RORELTUTE te asiam saka chung te chuan an ma ni rok tu te kutata chu an ron chan chuak ta a chuti chung po in an RORELTUTE te thu chu an pom lova pathian dang te laka chuan an uirea chibayan lo buk ta zoka an tharau ten lalpa thupek poma an zo chin kong chu an per san tal thwai maya tin lalpan RORELTUTE te aron siam sak chuan lalpa chu RORELTUTE hena chuan a uma RORELTUTE dam chung chuan a melma te kuta ta chu a chan chuak zela an ma ni hne chia le timang ang tu te awangin an roma chu wangin heti hi ni a RORELTUTE te chu an thi vele an hnung tol le ta a pathian dang te rong bola chibai buk thuwa le thla tu te ai ma ni an lo chezwal ta a an thil ti chin te le an lul te po an bang heklo tin lalpa thin chu Israel te chunga chuan a ur ta a ti chuan he nam hian an thla tu te thu ka pek ka thu thlun chu an bo chia a ka thu an pom ta si lawa chu wangin keipo in tu na china zong Joshua thi ma a no chwa bak nam te hi Joshua thi ma a tho no chwa bak nam te hi ka no chwa saklov to lovang an thla tu te zong zo ang khan lalpa dan an zo don nge don lo ti Israel ho te fianan an ma ni chu ka mangang ati a chuti chuan lalpan chung nam te chu no chuak nga lo talovin a omtir ta a Joshua kuta po apita heklo RORELTUTE bung thumna rama nam dang la omte heng nam te hi ani lalpan Israel te kana an ram maral la beve ngai hau lo fiana tura a omtir te chu chung Israel thla chuan ho tun ma a eng ma la shi hau lo ti chuan an lo shiat nan le ral be dan zir tir tur tan chau omtir an ni
chungte chu Philistia ho lalpa nga te Kanaan mi zong te Zidon ho te Lebanon tlang a le Hif ho te an ni Baal Harmon tlang achanga hamat kholu na thlengin lalpan mosia manga an thla tu te thua lo pek kha an pom don lo shiat nan chung ho chu Israel te fia na tur an ni tin Israel a thla te ka chu Kanaan ho te Hit ho te Amor ho te Peris ho te Hif ho te Jebus ho te zinga chuan an oma tin an fanau te chu nupuya an neya tin an fanau te chu an fapa te an nei tir thunga an pathian te rong an bola Othniela RORELTUE tin Israel a thla te chuan lalpa mitmu in thil swalan lo ti ta a lalpa an pathian chu an theihila Baal ho le Astoreti rong an bol ta a chudi chuan lalpa thin chu Israel te chunga chuan a ur ta a Mesopotamia ramlal kusan thaima nena an shalta a ti chuan Israel a thla te chu kusan thaima thu hnuaiah kumriat an oma tin Israel a thla te chuan lalpa an au vele lalpan Israel a thla te chandam tu arun siam saka chumi chuan arun chandam ta a chu kaleba naw keneza fapa Othniela ani tin lalpa tharau chu achunga alo thlenga ti chuan Israel te rawrel sakta a ralbei turin ava thoka tin lalpan Mesopotamia ramlal kusan thaima chu a pe a kusan thaima chu a heta a tin ram chu kumsomli le kumria tin a oma tin keneza fapa Othniela chu athita a Ehuda tin Israel a thla te chuan lalpa mitmu in thil swalan lo ti le ta a chudi chuan lalpa mitmu a thil an lo ti swala wangin lalpan Moab lal eklona chu Israel te laka chakin na siama tin ani chuan amuna thla te le Amalek ho te apun khoma tin Israel ho te chu avabeya tum khopui chu alwa ta a ti chuan Israel a thla te chu Moab lal eklona thu hnuaya kumsom le kumriat an oma nima silanga Israel a thla te chuan lalpa an han au vele lalpan gera fapa Ehuda Benjamin mi vei khor chandam tu arun siam saka tin Israel a thla te chuan Moab lal eklona pek turin lo man an ken tira tin Ehuda chuan khandai siam ton tawngtaiin sin a chera chu amal pui ding lam puan hnuaya a tai vona tin Moab lal eklona chu loman chu a han pe a tin eklona chu mi thau tak ani a tin loman a han pek zo vele chuan loman keng tu te chu a kal tir ta a ani ero chu Gilgal khokianga lung cherna hmun na changin a let le a i lalpa thuruk shil tur che kan ye a ti a tin ani chuan ngoi chiap ru a ti a ti chuan abulading ho zong te chuan an chwa san ta veka tin Ehuda chu anena avakala ani chu athan dai na pindana ama chawin na lo thu a tin Ehuda chuan Pathianin ine na soitur thu mi cha e ati a tin a thut pha ata chu athowa tin Ehuda chuan a kut veilam pangin amal pui dinglama khandai chu a han phora apuma achiu tawak maya a fongpo chu alut pil moka tin a khandai chu a thawin aron no ping tatlata apuma khandai chu a phoi silova a hnunga atlang ani chudi chuan Ehuda chu hulhliapa a chhuaka pindan kongkhar te chu pindan kongkhar te chuan an khar khunga
akal ta a tin chu tia a chhuah tak nu chuan a chhia hlo te chu an lo kala tin an han hmu chuan ngai te pindan kawngkhar te chu a lo inkal tlat mai a khan daiin pindana ava in thiar filim ri ani ang chu maw an ti a tin za thlak khopin an nga tareng mai tin ngai te pindan chhawng kwa te chu a han vung ta hlau mai tin ngai te an lalpa chu chuta chuan thi in a lo der mai tin Ehuda la chu khatia an nga reng chung khan a lo tlan bo to a lung cherna hmun kha a pela seira a tlana tin heti hi ni a chu mi hmun a thlen chuan Ephraim tlang rama chuan a tolai lir a hna a hama tin Israel a thla te chu tlang rama ta a hnena an chhuaka ani chuan an hma a hruaya tin ani chuan an hnena mizong ro u khai lalpa in pathian lalpan in hmel ma mu a pho te hi a pe to cheu ani a ti a ti chuan an zui tlata mu a pram dep Jordan lui kai te chu an mana tu ma an kai tir phallo chu mi chum chuan mu a pho singkhat lai mi om kho chiao le mi chakhwai sen cha chiao an ni a pakhat ma tlan chhuak an num lo chuti chuan chu mi ni chuan mu a pho te chu Israel ho te laka an lo tlawm ta a tin anuwa chuan anatha fapa samgara alo lang ve a chu mi chuan Philistia mi zaruk sebong chhunna tiangin a chhun hluma ama bok chuan Israel ho te chu a chandam ani RORELTUTE Bung lina Ehuda Debori le Baraka Ehuda thi nu chuan Israel thla ten lalpa mitmu in thil swalan lo ti le ta a le chuan hazor kho thut tu kana an ramlal jamina hne na chuan lalpan a shalta a chu mi sipai ho tu ber chu Sisera ani a Gentil teram Haroset khwa a omani tin Israel thla te chuan lalpa an awa ani chuan thir to lai lir zakwa lai ani si a tin kumsom ni chung zet Israel thla te chu na satakin ane chhia ani tin chung lai chuan zol nei Debori lapidotha nupuin Israel te ro arela Ephraim tlang rama le Bethel ko inkara Debor tum thing noya a china tin Israel thla te chu a hnena an ro rel tir turin an kal chin tin Kades Naftali rammata abin naot ma fapa Barakate a cha a hnena lalpa Israel te Pathianin tabor tlanga hankal langin Naftalia thla te le Zebuluna thla te mi singkhat hruairo ti chuan kison luya Jabina sipai ho tu Sisera chu atolai lir te le a ho te nen karon tirang nga tin ani chu kape ang cheti in thu kape ani lom ni atia tin Baraka na hena mikal pui vela ti chuan kakalange mikal pui ve don lo ero chuan kakal lawang atia tin ani chuan kakal pui ve mulang che ama ero chu ikal na a chuan mingchat I hlo don lo ani chu lalpan Sisera chu meiche hna a hral dawne atia tin Debori chu athowa Baraka hna Kades kholama chuan akal ve ta a tin Baraka chuan Zebulun ho le Naftali ho chu Kedesa chuan
kedesa acha khoma mi sing khat ama nen an han kala tin Debori po anena chuan a han kal ve a tin ken mi hebera chu ken mi mosia puzun hobaba thla te zinga ta alo shanga kedes kyanga zanaim rama sasothing daya apuan inawazara tin abi naoma fapa Barakatu tabur tlanga achauti sisera an shila ti chuan sisera chuan atulai lir zong thir tulai lir zakwali aho te zintil tiram haroset khwa ta kison luya at khom chiama ti chuan Debori chuan Barakate na khaile vuin hilal pan sisera thuwa pekni che ani e ima hruaitu chu lalpa ani lom ni atia ti chuan Barakatu tabur tlang ata achuka mi singkhat tinan zui thla a tin lalpan sisera le atolai lir zong le asipai ho zong te chu khandain Barakama a chuan atibai ta nuai hluma tin sisera chu atolai lir ta achuka ake in atlan bo tadaya Baraka ero chuan tulai lir tele sipai ho chu zintel ram haroset thleng chuan a ta a ti chuan sisera sipai ho zong ti chu khan dain an that veka pakhat ma damanum lo sisera ero chu ken mi hebera nupui jaeli puan ina ke in atlan luta hazor lal jamina le ken mi hebera chung te chu inrim rengan ni tin jaeli chu sisera muak turin alo chuaka anena kapulo lutro kanena lo lutro lausu atia ti chuan puan in chunga chuan anena aluta a tin ani chuan puanin akhua tin anena khongai takin tuitlem te mi han pite khai katui hal e maye atia tin bok nute a han honga a indira akhu le ta a tin anena puan in kungka khan dingla ti chuan heta hian mi an omim tia an run so che chuan omlo tiang che atia ti chuan hebera nupui jaeli chuan puan in khen kilna ala a tubo akinga zoite in a pan pheya khen kilna chu a bek bora akhenga akheng tlanga leya abur tangar maya achawin amuta tuile mai sia ti chuan athit achawin amuta tuile mai sia ti chuan athit ta a tin ngaite Barakan sisera aron lalpan tin ngaite Barakan sisera aron chu ava mwa chumin jaeli chu ava chuaka anena local te khai imizona chu kalo entir te angche ati chuan anena avakala tin ngaite sisera chu alo thireng maya puan in khen kilna chu abek bura alo bur ngar maya ti chuan Pathianin chumini chuan Israel thla te ma kana an ramlal jabina chu atitlom ta a ti chuan Israel thla te chuan kana an ramlal jabina an min ta dewa ti chuan Israel thla te chuan kana an ramlal jabina an min ta dewa kana an ramlal jabina chu cheder kopin an lo siam ta a RORELTUTE Bung na Debori le Barakala tuti chuan Debori le abin na o mafapa Barakat chuan chumini chuan ho tu te chu Israel zinga zai an zapa mipui te chu chak takin an lo in pek tak hi o lalpa chu fakro o nang ni lal te u lo ngai thla ula o nang ni ho te u bing lo chiro u keima nge in lalpa choi mo in la ka sa anga lalpa thla te pathian fakin la ka sa ang lalpa se iram ata ilo kal chwa khan le chu angin
dura van te pu alo fara ani chum ti chuan ruah sur tira tlang ti chu lalpa ma alo khura sinai tlang lampo so lalpa Israel te pathian ma a chuan anatha fapa samgara damlai tele jaeli damlai te khan lamlian te chu aching chua pa zinvei wak te chu kong mai maya te ankal china Israel rama khwa te chu lwa lovin aram zova ke Debori kacheta Israel ram nu hi kachet ma lo ka chuan pathian thar te anwana ti chuan kul kong kharbula ti khan indona alo oma Israel rama singli zet zinga phole feikha a ring ani lom ni karil ru hi Israel ho tu te Israel ho te rorel tu mi pui ne na chak taka in pe te lama chuan a lalpa chu fakro u nangni sabeng tungwar chunga chuang te u nangni puan pha cha taka chu te u nangni mimir te u chung thu te chu pang ro u thalkap tu te thom reng shat phak lo tui choi na muna chuan lalpa thil fil ti te chu an soi ang Israel ram chunga a thil fel ti te nge chu ti chuan lalpa mi pui te chu kul kong khar lama te chuan anzu chuka harla debor harla lasaro ti chuan milian la chun te le mi pui te chu anlo chuka mi chak tak mi be pui turin lalpa chu alo chukta amilek zungzam te chu Ephraim achangin alo chuka Benjamin imi te zinga mi ten an run zui che makira changin ramro rel tu te an lo chuk tin Zebulun changin ziak tu tiang keng tu te chu an lo chuk Isakar milian te chu Debori nena antela Isakara angin Barakapo ruamlama chuan ama nen antan chuk chiama Ruben ho tuiluan na te chuan an tum aur hle mai engata nge Biram huang kara te I thutreng Biram rual ko na pheng long ngai thlatur main Ruben ho tuiluan na te chuan ngun taka in ngai to chwa na Gilead ho chu Jordan rala an ringa tin dan ho chu inga nge longa te an ring Aser ho chu tuifin riat kama an chule le a an liteng sola te chuan an ring Zebulun ho le Naftali ho hi phulmun sanga thi huam ring mi hi lalten an ron beya ti chuan kan an lalte chu Megiddo tui kyang tanak khwa a an beya sum lak reng an nei lo wana changin an ron beya RC ten an mun na changin sisera chu an ron beya kison luin an ni chu an nol veka ma sang lui kison lui chu o katharau chaktakin kal zero ti chuan sakor te chu an per tat tluta sakor chak te chu an zuan awangin miros chu an chia lo ru lalpa van tir kowin ati chutat te chu na satakin an chia lo ru lalpa chanpuin lalpan mi chak tak abeina a chanpui tura an local lo wangin mi chia azonga jaeli ken mi hebera nupui hi engthol berani a meichia puan ina cheng hawa zonga chuan engthol berani ang ani chuan tuye rondira nute tuye lo pe a michanovin nute tui khal alo pe a kilna akenga adinglamin na thok mi tubo tin tubo chuan sisera chu akhenga alua akheng tlanga ani apek bora chuan akheng bur tangura akebula a oproka atlu a bokta dera akebula a oproka atluta a oprok na muna chuan athita der mai sisera nu chu tukvera a handa ka zongdai kal onga
o nga awa enga tinge atulai lira lo thlen har enga tinge atulai lira muana ti ameicha fingten nan lo changa ani ama a in chang chopli a muzo talovem ni rala kan in sem talovem ni le mitinin nula pahnih khat emo cheu sisera chan tur chu ralak buan je shang shang ralak buan je moi je shang shang ralak ngonga ba tur buan in king ni a je moi je shang shang ti in chutiang chuan olal pa email ma ti zong zong chu boral vek sela ama mangai tu te ro chu chak takakal ni ang ni ro se ti in la an sa a tin ram chu kum somli chung ral muangin a oma atu kan chhiar telel pan kan cha tan mal min som sak ro se